Awle thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Hei Pathian khawngaihna zarah hun tha tak mai kan han nei leh thei hi a lawmawm hle a. Tun hunah hian Pathian thu kan zir ho leh dawn a, kan thupui tur chu Molawmna ruai tih a ni dawn a ni. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Thupuan bungsawm pakua chang kaw thu hi kan chhiar ange. Tin, Beram no nupui neihna ruai ṭheh a sawmte chu an eng a thawl e, tiin ziak rawh, mi ti a. Tin, ka hnenah, Heng thu hi Pathian thu tak a ni, a ti a, ti hi ni se, Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. I lo tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu van a mi. I malsawmna enkawlna leh kaihhruaina duhawm tak mai kan dawnah lawmthu kan sawi e. Tun darkarah hian khawngaih takin nang kan hnenah lo cheng leh la. I thu kan zir ho tur leh i thu kan puan chhuah tur te hmangin nangmah rawn inpuang chhuakin Lalpa i thlarau thianghlima hriatthiamna thinlung min pe theuh turin i chenchilhna kan rawn dil e. Kan hun a bul atanga tawp thlenga min awmpuia min kaihruai turin i zahngaihna leh khawngaihna Isua hmingin kan dil e. Amen. Awle, Molawmna ruai tih thupui hmangin Pathian thu kan zir ho leh dawn a ni a. Hei hun dangah khan topic hrang hrang kan han zir tawh a. Hei Molawmna ruai han tih hian han sawi ringawt pawh hian inneihna ruai hi mithla a lo lang nghal thin awm e. Min tlantu Lal Isua Krista kan Pathian ropui ber mai hian a nghahhlelh ber mai chu, chu molawmna ruai a duh tak a siamte nena kan kil za ho hun chu a nghakhlelh em em a ni. Amaherawh chu sual chuanin Pathian nen min then hran avangin Pathian nena leng dun thei lo turin min siam si a. Chuvang chuanin chu sual lak atang chuanin Pathian chuan A Fapa Isua Krista kal tlangin amah nena inzawm leh theihna kawng min lo hawn sak ta a. Pathian chu sual vangin keini hian kan lo vah bosan thin a ni. Mahse chung lak atang chuan min chhan chhuak leh ta a, a lawmawm hle a ni. Chutiang chuanin Siamtu thinlai hi vawi tam tak kan lo tina thin awm e. Amaherawh chu, chutiang kan ni chung pawh chuan chung misual amah vah bosan thintute ngei chu amah nena mawlawmna ruai kan kil za hun hi a nghakhlel em em a ni. Chuta kan hmuh chian theih em em chu enge Pathian hmangaihna ropui zia a ni. Phu lo hmangaihna changtute kan ni a, tun huna Pathian mite hi Kan fel vang leh phu vang ni hauh lovin he hmangaihna hi kan dawng a ni. Kalvaria Isua Krista thihna in kan sual man bat chu min tlaksak a. Tichuan, chu chuan hel hmang mihringte chu Krista nena inzawm lehna min siamsak a. Tiang chuanin hun remchang min buatsaihsak a ni. Kan phu lo a ni tiraw u? Pathian duh loh zawngin kan awm a, kan hawisan fo va, kan bosan fo va. A rilru vawi tam tak kan tina thin. Mihringah chuan inlaichinna a chhe fo thin ang chiah hian Pathian nena kan inlaichinna pawh hi a chhe leh thin a. Mihringah chuanin inlaichinna chhe hlen ta a awm fo. Mahse Pathianah erawh chuan keimahnin kan pan hun hun kha remna kan siam hun hun kha kan inrem lehna hun tur a ni ringawt mai ni. Chutiang khawp chuan Pathian khawngaihna leh zahngaihna hi a mite hian kan chang a ni tih hi kan hriat ka duh a ni. Tin, a hmangaih a tlansa, a kut chhuak maw a kohhran tan chuan amah nena kan in suihkhawm lehna hun ropui tak mai leh duhawm tak mai chu a nghakhlel em em a, chu chu kan tan a la buatsaih a nih chu maw. Chutah chuanin ṭah leh lungngaihna reng reng awm tawh dawn lova, hlimna leh lawmna in kan khat tawh dawn a. A hmangaihna thlazar hnuaiah chuan hlim takin kan leng tawh dawn a ni. Chu hun chu a nghahhlelh awm em em mai a, chu hun tha chu amah ngei pawh hian min duhpui a ni tih hi tun hunah hianin kan hriat thar a ngai a ni. Heng zawng zawng hi Isua'n a khawngaihna kal tlangin a nunna a hlan avang liau liau a buatsaih theih a lo ni a. Lal Isua Krista hian a nun hi Kalvari-ah khan hlan lo ta se lang chuan nang leh kei hian he molawmna ruai hi engtikah amah kan kil thei dawn lo a ni. Mihringte suala kan tluk tir atang tawh khanin Pathianin a duh ber chu a hnena min hruai kir leh a ni a. Chu chu khawvela Isua lo kal chhan ber pawh kha a ni bawk a ni. Isua lo kal hma atang tawhin Pathian chuanin ruahmanna fel tak mai kha a lo siam sa diam tawh a. A mite hruai kir leh dan tur kha a rilruah chuan maw a lo lian ber a nih chu. Chutiang chuan kan nu leh pa hmasa te hnenah khan beram no hmanga inthawina kaltlang khan a lo zirtir daih tawh a ni. Lal Isua Krista lo kal lehna tur te, Isua Krista inhlanna tura kha a lo kawhhmuh diam tawh a nih chu. A kohhran a hmangaih em em te nena chatuana chen ho leh chu a duh ber mai a ni. Nang leh kei hi Pathianina min duh em em, a ngaih a hlu em em kan nih avangin he a ruahmannaah hian tel ve turin min sawm a ni. He molawmna ruaiah hian tel ve ngei tur leh kil ve ngei turin min sawm a nih chu a ropui khawp mai. Chu a ruahmanna chu eng nge? Isua lo kal hma atang tawhin Pathian chuanin ruahmanna fel tak kha a lo nei sa diam tawh a. A mite hruai kir leh dan tur chu kan nu leh pa hmasa te hnenah khan Beram no hmang khanin a lo zirtirin a lo entir diam tawh mai a ni. Tin a kohhran a hmangaih em em te nena chatuana chen ho leh chu a duh ber a ni. Tichuan ruahmanna fel tak mai a siam chu enge lo en ta ila. Johana bungthum chang sawmparukah khan kan hmu a. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, tu pawh a ring apiang an boral lova a ti. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova, chatuana nunna an neih zawk nan a ti nih chu. Chutiang chuanin Isua Krista thihna tura kha min lo ruahman sak ta a, chu thihna kaltlang chuan nang leh kei hian chhandamna kan lo chang dawn a, chu chhandam fate chuan he molawmna ruai hi kan kil ve dawn a nih chu. Chu chu a hriat tlat avangin he ruahmanna fel tak mai hi a lo siam a ni. Bible bu pumpui hianin Isua lo kal lehna thu min lo hrilh a. Chutiang chuanin a lo kal lehna tur chungchang hrilh lawkna ringawt pawh hi Bible-ah hianin hrilh lawkna zali chuang zet mai a awm a ni, an ti a nih chu. Chu chu a nih avangin Pathian hianin a mite nena inlaichinna tha siam leh a inzawm that leh hi a duh em em a ni tih hi chiang takin kan hmu thei bawk a ni. A mite lam tura Isua lo kal lehna thutiam hi a mite beisei ber leh kan nghahhlelh em em a ni a. Engtiang takin nge Isua lo kal lehna hi i lo nghahhlelh, kan lo nghahhlelh tih hi lo inzawt ve ta ila. Johana lehkha thawn pakhatna bung thum chang thumah chuan, Tu pawh ama chunga chumi chumi beiseina chu nei apiangin amah a thianghlim angin a inti thianghlim thin a lo ti a ni. Aw le unaute u, tun hunah hian Lal Isua Krista lo kal lehna hi kan nghakhlel tak tak em tih hi inzawt ta ila, kan nghakhlel tak tak a nih chuan Isua Krista lo kal lehna hi kan nunpui ngei dawn tih a chiang a ni. Chuta kan nunpui leh nunpui lo chu he Pathian thu hian min lo hrilh a, Johana lehkhathawn pakhatna bung thum chang thum thu hian, Tu pawh ama chunga chumi beiseina chu nei apiangin a ti. Chu beiseina chu enge? Isua lo kal lehna beiseina a ni. Chumi beiseina nei apiang chuanin amah Isua a thianghlim angin a inti thianghlim thin a ti nih chu. Chuvang chuan Krista thianghlimna nun kawng hi kan zawh a ngai a. Krista thianghlimna nun kawng zawh si lova, Lal Isua Krista lo kal lehna lo beisei ve rik ngawt hian awmzia a nei thui lo maithei a ni. Chuvang chuanin sual zep ruk nei reng chung hianin kan thianghlim thei lo. Tin, huat leh ngaihdam theih loh nei reng chung hianin nang leh kei hi kan thianghlim thei lo a nih chu. Nun thianghlim nei tur chuan amah Isua Krista thianghlimna kawng kha kan zawh a ngai a. Ani chuan engtinge tih kha I hmelma chu hmangaih la a ti duh dah tu cheu chu tawngtai sak ro ti tlat mai ni chu. Chuvangin, mo lamna ruai kil ve tur chuan beram no thisena kan inbual fai a ngai a. Krista felna kawr fual kan inbel a ngai a ni. Tun hunah hian Lal Isua Krista felna kawr fual hian kan lo inbel ve tawh em? Chu chu kan tih ngei ngei, kan sin ngei ngei, kan inbel ngei ngei a ngai a nih chu. Chumi tel lo chuan he molawmna ruaiah hian unaute u kan tel ve thei dawn lo. Huat nei ṭun chungin a theih lo va ni. Chuvangin ngaihdamna thinlung, inngaihtlawmna, tlawmna dik tak Krista tlawmna dik taka kha kan neih ve a ngai a nih chu. Engtiang takin nge Isua lo kal lehna hi i lo nghahhlelh ve le? Kan nghahhlelh dan hian ang lo mai thei rawh u. Kan chianna khawvel hi Pathian laka helna hian a tuam rei tawh em em mai a. A chenga te pawh kan sawngnawi zo ta ni pawn a lang a ni. Lalpa mite a kohhran te hianin hrehawmna leh natna te, bawrhsawmna leh thihna te kan tuar nasa tawh em em a. Hetiang hi Lalpan a hmangaih a mite tana a ruahman a ni miah lo a nih chu. Chuvangin hmangaihtu Pathian chuan lungngaihṭah leh mittui tlak mang an leh natna, thihna reng awm tawh lohna tur chu min buatsaih sak a. Chutah chuan amah nen leng dun turin min duh a nih chu. Chumi tur chuan unaute u, Kan inbuatsaih a ngai a ni. Chu khawpui inkhawmpui ṭiak tawh ngai lohna ram chu kan ngai ve em? Lungduh kal ta te, kan hmangaih kal ta te, liam ta te, lo muhil ta te, kan tawh lehna ni tura chu a nghahhlelh awm a ni ti rawh u. Chu hmun thleng thei lo tur chuan daltu tam tak kan la nem keimahniah Khawvel thil ten min la delh ri tem le. Harsatna leh buaina ten min la delh ri tem. Chutiang zelin sualna ten min la delh ri tem. Sim ngai enge kan la neih lo in ngaihtuah ila. Hebrai bung 12 chang khat leh chang hniah chuan engtin nge lo tih? Chuti chuan chhungpui nasa tak ang thlirtu ten min hual vel avang hian min ti hnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u a ti nih chu. Chuvang chuanin keimahni min tibuaitu, min chim buaitu sual thlemna te hi do hneh thei turin Isua Krista kan neih a ngai a ni. Korinthon hnih bung sarih chang khatah chuan ti hian min lo hrilh leh a, Duh tak teh u, chung thutiam chu kan neih avangin tisa leh thlarau bawlhhlawhna zawng zawngah i intifai ang u, Pathian ṭih dek chunga thianghlimna tifamkimin a ti ni. Chuvangin kan fimkhur a ngai a, kan thil tih duh zawng, kan thil ngainat zawng, kan thil lawm zawng te hian Pathian a ti lawm em? Chungte chuan Pathian a chawimawi em tih hi kan ngaihtuah a ngai a ni. Mi thianghlim te chauhin molawmna ruai an kil dawn a. Chuvang chuan kan rilru, kan taksa, kan thlarau, kan pum mai hian kan inbuatsaih a ngai a ni. Kan thianghlim a ngai a ni. Ka rilru ka ngaihtuahna a thianghlim a ngai a. Eng ang pawn zuk leh hmuamah lo in sumin ei leh inah pawh lo in sum tha mah ila, rilru bawlhhlawh ka neih tlat chuan, thinlung thianghlim lo ka neih tlat a, mite huatna ka neih tlat chuan he molawmna ruaiah hian ka tel ve thei dawn lo a nih chu. Chuvang chuanin Lal Isua Krista kawr fual kan inbel a ngai a, a felna kawr fuala kan inthuam ve a ngai a ni. Ringtute beisei leh innghahna thutiam duhawm ber mai chu Isua lo kal lehna hi a ni. Isua hi a lo kal leh dawn a ni tih hi chiang lovin emaw, hetiang ang reng reng thu hi dawng ta lo hlawm ta ila, Isua lo kal lehna hi beiseitu tumah awm lo ta ila, kan khawvel nun hi a bawraw ngawtin a rinawm a ni. Isua Krista lo kal lehna kan beisei avangin Pathian mite ringtute chuan kan nun kan lo uluk a. Isua Krista tawk leh ngei turin leh thih hnu piah lama nun chen leh turin kan nun kan lo inbuatsaih thin a ni. Mahse Isua lo kal lehna tura hi a awm lo angah lo ngai ta ang ilang. Engtiang takin nge kan nun hi a buai ang aw ti rawh u. He dam chhung tawi te ah hian ka duh duh ka ti dawn. Eng ang eng anga harsa pawh ni sela tiin theihtawp kan chhuina rinawm a ni. Nuam tin reng mai kha keimahni duh ang ang khan kan nung anga. Kan nun hi a buai zo vek dawn a nih chu. Mahse he thutiam a awm tlat avang leh kan neih tlat avang hian ringtute hi kan van van nei em? Thutiam a ding nghet sut ve ngai lo chu kan Pathian hi a ni a. Amah ngei chu chawimawi phu fak tlak Pathian a ni. A thil tih tur a tiam zawng zawng a hlen chhuah vek tawh avangin a lo kal lehna thutiam pawh hi a hlen chhuak leh ngei dawn a ni. He khawvela hrilhlawkna a sawi tam tak te, tin, a lo kal leh dawn huna thil thleng tur a sawi te hi tunah hian thleng lo a awm tawh lo. Chanchin tha hrilh zawhna chiah hi la thleng zo lo a ni a. Mahse tunah hian a thleng mek a ni. Chanchin tha chu puan darh mek a ni a. Chuvang chuan a lo kal lehna hi a hnai tawh tak zet a ni tih hi kan hriat a ngai a. Molawmna ruai hi kil theih a ni tep tawh a ni tih hi kan ngaihtuah a ngai a ni. Chu thutiam chu Thesalonika thawnkhat bungli chang sawmparukah hian lo en ta ila. Lalpa ngei chu au thawm nen vantirhkoh chungnung ber aw nen Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a ti ni chu. Lal Isua Krista lo kal hunah hian eng angin nge kan nghah ang aw ka ti thin. Lo inbuatsaih lo te, Isua Krista lo la nei lo te tan hian a van hlauhawm dawn em? Lungte u, tlangte u min delh rawh u tia au rawi rawi tur hi engzat nge Isua ringtu intite zingah hian awm ang le? Chung zingah chuan unaute u kan lo tel ve ang tih a hlauhawm tak zet zet a ni. Johana, chanchin tha Johana bung 14, chang khat atanga chang thumah chuan ti hian a lo sawi leh a. In thinlung mang ang suh se Pathian in ring e. Kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa inah awmna tam tak a awm a, a awm loh chuan ka hrilh tawh tur cheu a ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi, tin in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka la ang che u, ka awmnaah nangni pawh in awm theih nan tiin kan tan hmun buatsaihin vanah chuan a kal a ni. Unaute u, a lo kir leh ngei ngei dawn a ni tih hi a van chiang em? Hmangaih Johana kha Isua Krista chanchin puang lo tura khap daih theih a ni hauh lo. Chutiang chuan Patmos thliar karah khanin khawhar takin a awm a. Tichuan, tihlum an an tum nasa em em mai nih kha, mahse an tihlum thei lo reng reng mai ni. Chutia thliar kara khawhar taka a awm lai chuan inlarna hmangin Beram no nupui neihna ruai ropui ṭheh a nih thu hmuhtir kha a ni ta a ni. Thupuana kan hmuh ang khan. Chutiang chuan chu hmuna tel ve tur leh chu hun hmang ve thei tur chuan nang leh kei hi Isuan min sawm a nih chu a van ropui ti rawh u. Mi thianghlim ruai thehna hmunah tel ve tur leh chu chawhlui kil ve tur chuan nang leh kei hi Lal Isua Krista chuan min sawm a nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. Mi tling lo ber ber te, mi chak lo ber ber te Lal Isua chuan a ang chhungah kan tel ve a phal a ni. Unaute u, kan ngaihtuah chian a ngai ni tirh u Pathian hmangaihna ropui lutuk hi. Chu chu ringtutena kan beisei leh nghah chu a lo ni tlat mai ni. Isua lo kal lehna, Beram no nupui nei nia ruai ropui ṭheh huna chu. Unaute u, tel ve ngei turin buatsaih ang u hmiang tirh u. Chu hmunah chuan inhmukhawm ang u hmiang. Inhmukhawm ngei thei turin haw u, tun atang hian inbuatsaih ang u. Mo chu puanzai sin var thianghlim tak inbel angin a tarlang a. Chumi awmzia chu Krista thisen zara mi thianghlimte felna a entir a ni. Chu chu nang leh kei hian kan tawng thei nih chu maw? Chu chanvo chu kan nei thei, kan chang thei a nih chu. Aman min hmangaih hmasak avangin engtinge tih kan hmangaih a ni maw? Pathianin min hmangaih hmasak avangin kan hmangaih a nih chu. Isuan Kohhran ho nupuia a thlan hian chatuan atan a thlang a ni. Van ropui em? Pathianin he inneihna a ruahmannaah hian inthenna a ruahman tel lo. Han ngaihtuah teng u. Khawvel inneihna chuan inthenna hi a van tam em. Mahse heti hunah hi chuan maw inthen ni a awm tawh dawn lo. Kan chhungkua chhungkaw tin te hi kan inthen tawh dawn lo va. Pathian ang chhungah chuan hlim takin inthen ni hmel reng reng kan hmu tawh dawn lo. Chatuan chatuanin hlim takin kan awm tawh dawn a nih chu. Psalm 33 chang sawmpakhatah chuan, Lalpa remruat erawh chu engtinge tih kumkhuain a awm nghet ang a ti. Unaute u, Isua Krista lo kal leh hunah chuan maw, He molawmna ruai kiltute hi tumah inthen kan awm tawh dawn lo va, hlim leh lawm takin Pathian ang chhungah chuan kan awm tawh dawn a, hlim takin lawm takin chatuan chatuanin amah nen kan cheng ho tawh dawn a nih chu a van nuam dawn em! Chu hun chu a van han nghahhlelh awm tak em ti rawh u. Kan hmangaih kal ta te kan hmu leh ang a, kan tawk leh ang a, A nih leh zawhna kan hmangaih kal ta te hmu leh tur hian kan inbeisem, tawk leh tur hian kan inbeisem. Kan hmangaih kal ta te chu Isua Krista lo kal leh hunah chuan kaihthawh an lo ni ang a, a nih leh keini hi chu hunah chuan kaihthawh kan lo ni ve ngem le? Isua lo kal leh hma kan lo muthilh hman chuan chu hunah chuan kaihthawh In kan awm ve ngem le? In ngaihtuah ngu hmiang. Kaihthawh zingah kan lo tel lo a nih vaih chuan kan hmangaih kal ta te kha kan hmu tawh dawn lo va. Chutiang chuan pa ang chhungah chuan kan awm ve dawn lo a nih chu. Chuvang chuanin Adama te hi kan van pawimawh tih lai hi kan han sawi uar duh a. Kan hmangaih kal ta te chu an nih tur ang an ni vek tawh. Rinna in beiseina nen Isua lo kal leh hunah chuan kaihthawin an awm ngei ang tih kan beisei vek a ni tirh u. Pa ang chhungah chuan nakinah kan zain kan la awm vek dawn tih kan beisei a ni. A ni leh Adama te hi kan nun dan hi kan kan uluk a van pawimawh em? Isua lo kal leh hunah hian a ang chhunga tel ve tur hian kan nun hi min han teh ang a. Kan pass zo lovang, kan tling zo lovang tih a van hlawm tak em ti rawh u. Unaute u, beidawn chang kan nei thin ti rawh u. Lungngaih chang te kan nei thin a, harsa tih chang te kan nei thin. Chutiang zelin Pathian hnung zui harsa tih chang kan van ngah em? A hahthlak tih chang te pawh kan nei ang. Tin, Pathian thutiam kan lo nghah mek lai hian Beidawn chang pawh kan lo nei mai thei, a van rei ta em pawh kan ti mai thei ni. Nghaktu nih chuan thil hi a rei hma em em reng a. Mahse, kan Bible chuan engtin nge min lo hrilh? Psalm 27 chang 14 ah chuan, Lalpa chu nghak reng rawh, chak takin awm la, i thinlung chu intihuai rawh se, a ni, Lalpa chu nghak reng rawh tiin min lo hrilh a nih chu. He Bible chang hi ka duh em em mai a. Pathian hnena kan tawngtai thin a ti rawh u. Pathian hnena kan duh te kan thlen thin a, kan manganna te kan lungngaihna te kan thlen thin a. Mahse a chhanna hi kan van dawng har thin em. A chang chuan kan lo beidawng hman thin. A chang chuan Pathian hi engati nge le a awm tak tak lo niang a te kan lo ti thin. Unaute u, Pathian hi a awm loh vang a ni lo. Keimah a ka tawn hriat ah chuan maw? Pathian hnenah ka mamawh ka dil a, ka duh ka thlen a, mahse a chang chuan awm lo ang hmak hian a reh vung vung thin. Mahse a reh vung vung avang chuan Pathian chu a awm ta love tihna a ni lo va. Chu a reh hun lai chuan keimah ngei mai a kha inngaihtuah harh tur hian hun min lo siam sak hi lo ni a. A chhanna a dang tihna nih chu. Ka duh a kha min pe nghal a ni lova, kha ka duh ka ka dawn hma khan keimah zawk a kha dawng turin lo inbuatsaih ka ngai a ni. Chu chu min hmuh fiah thiam tir tlat mai nih chu. Kan mamawh te chu kan dil thin a, a chang chuan keimahni kan lo inpeih tawh chuan min pe mai thin. Mahse leng kan la inpeih lo a nih chuan kan thil dil leh kan thil nghah hi a rei chang a awm. Chutah chiah chuan a ni, Pathian remruatna hi a tlai ngai lo ti rawh u. Lazara a thih pawh khan Marthi khan engtin nge lo tih kha? Lalpa awm la chu ka nuṭa hi a thi lo tur a ti. Mahse Isua khanin a tho leh ang a tia. Nili lai a liam tawh sia. Mihring atang chuan. He khawvel dan atang chuan kan ti ang chu maw? He khawvel dan atang chuan nili lai mai thlana phum tawh chu a tawih ngei ngei tawh dawn a, a rim chhe tawh dawn a, a uih tawh dawn a ni. Khatiang han thawh leh kha a beisei awm lo a nih chu. Mahse Lal Isua Krista chu a tlai ngai lo va, a hun taka a rawn thleng a, Lazara chu kaihthawh a ni leh a ni. Unaute u, chutiang chuan Lalpa chu kan nghak reng tur a ni a, Kan tawngtaina a chhan huna hi engtik nia emaw chuan a rawn thleng dawn tih hi i ringhlel lovang u. Chuvang chuanin Isua Krista lo kal lehna kan nghah pawh hi maw? A, a rei tawh em mai, hman atangin kum sang chuang a ral tawh a, chuvang chuan a lo kal tak tak dawn lo a ni hi ti suh. A lo kal dawn. Chu chu Pathian thutiam a ni tih hi ka sawi duh a ni. Chuvang chuanin Psalm 27 chang sawmplia a sawi ang hian Lalpa chu nghak reng rawh a ti. Chak takin awm la, i thinlung chu intihuai rawh se, a ni, Lalpa chu nghak reng rawh. Engvangin nge hei hi min hrilh kan tih chuan Lal Isua Krista lo kal leh dawn. Pathian thuthiam, thutiam hi hlen a ni ngei ngei dawn. Chuvang chuan Isua lo kal lehna tur hi maw a tak a nei a. Chutih hunah chuan nang leh kei hi hlim leh lawmin kan la zai ve dawn a, lawmman te kan la dawng ve dawn a nih chu. A van ropui em! Keini mi chak lo ber, mi tlawm ber mai te hian lawmman kan han dawng ve tur chu a va han hlu tak em tiraw u? Kan phu loh hmangaihna kan dawng tawh a, phu loh malsawmna kan dawng a, phu loh chhandamna kan dawng a. Chutah Isua Krista lo kal leh hunah kan phu loh Lawmman kan la dawng leh dawn a nih chu, a ropui khawp mai. Lawmman dawn hma bak kan nih chu. Thupuan bung 22 chang 12 ah chuan engtin nge lo sawi le? Ngai teh, ka lo kal thuai dawn e. Mitin an thil tih ang zel a pek turin ka lawmman ka hnenah a awm a, a ti. Unaute u, eng lawmman nge kan dawn ve dawn le tih hi i ngaihtuah lawk teng u. Eng lawmman nge kan dawn ve ang le? Isua Krista lo kal leh hunah hian he khawvela Pathian tana thu hretu kan nihna leh a tana kan hnathawhna te, a tana kan nun atang hian he kan lawmman dawn tura hi a inang lo zut in a rinawm a ni. Pathian tana luang chhuak tam chuan A lawmman dawn pawh a sang deuh mai thei. Mahse Pathian tana luang chhuak tlem deuh chuan a lawmman dawn chu a tlem deuh mai thei. Chutiang chu a ni a, mahse lawmman kan dawng vek dawn. Pathian ang chhungah chuan kan awm vek dawn a ni. Chulai takah chuan a ni, Pathian khawngaihna leh zahngaihna ropui tak kan hmuh theih chu. Kan thil tih thatah hian chumi chen chu i tih phawt chuan vanram i kai ang tih lam a ni lova. Pathian duh ang zawnga kan lo nun a kan phak ang tawk a leh kan tlin ang tawk a kan lo nun ve leh kan lo tih ve mai te kha Pathian chuan min lo pawm sak mai a ni. Mi tam tak chuan thil ropui tak tak an ti a, he khawvelah pawh chawimawi tlak khawpa thil ropui an ti a. Pathian pawn chung mite chu a chawimawi ngei e. Chung mite chu vanah chuan lawmman tam tak pawh an dawng ngei ang. Mahse nang leh kei Thil tih ropui pawh nei lo. Mahse kan phak ang tawk leh kan theih ang tawk chhete kan lo tih ve kha maw? Pathianin min pawm sak a nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Chumi vang chuan lawmman kan nei ve nih chu a van ropui tak em. Chuvang chuan he molawmna ruaiah hian nang leh kei hi kan tel ve thei. Chumi a tel tur chuan Unaute u, hawh u, i inbuatsaih la, Isua Krista lo kal lehna hi maw a hnai tawh a ni. Chumi tel thei tur chuan theihtawp i chhuang u. Chu lawmman dawng turte chu tute nge? Mi thianghlimte an ni a, takna nun neite an ni a, chibai bukna dik taka chibai buktute an ni a, chutiang zelin Pathian hriatpuitute maw Pathian tana eng chhitute an ni a, rilru dik tak pu, nun dan dik taka nung leh thlarau dik tak changte an ni. Thlarau dik tak hi ka lo chang lo ang tih van hlauhawm em? Thlarau dik tak ka chan loh chuan maw Pathian thu tak hi ka lo hnawl ve ang tih hlauhawm a ni. Chuvang chuan kan thlarau chante hi hawh u, i fiah thin ang u. Pathian thu tak atang hian kan thlarau chan hi a dik leh dik loh i fiah thin ang u. Thupuan bung 22 chang 20 ah chuan engtin nge tih le? Amen, lo kal ta che Lalpa Isu ti. Tun hunah hian nang leh kei hian Amen, lo kal ta che Lalpa Isu kan ti ve thei dawn lawm ni? Lal Isua Krista lo kal lehna tur atan hian kan lo inbuatsaih tur a ni a, lo inpeihsa tur kan ni tih hi tun hunain kan hriat a pawimawh tak zet zet. Chuvang chuan he molawmna ruai kil ve ngei tur hian nang leh kei hi Isua'n min duh a, min sawm a. Chu sawmna aw mawi tak chu hawh u, i lo chhang ve ila. Lo inbuatsaihin Pathian duhdan angin kan hun leh ni te hmangin kan hun tam zawk hi Lalpa tan i hlan ve ang u. Lalpana thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se. Amen.